Ole ngai thatu te chibai leve kule man la hian lal ram pakhata hian lal pakhat hi a oma lal chuan fanu pahni aneya ama chu mi chakle thil ti thei tak ani thina ma se indona a ayelal ro pui jok anne talavani zan kha chu an pa fa hawa zanria an kil haulain a fanu te pahni chuan lal ne na chuan an mel ma te chu beilet le an du thu an shela ma se lal chuan chu kan theilawang ti in a fanu te chu alo changa lal fanu pa jok chuan engwangin mo kapa alo ti thuaya lal chuan a fanu te hne na chuan a chan chu lal chuan lal dang alo hne to te hne na chuan an mani emo an fapa te chu an hnuaya a chia hloni turin kumchom chung arungan bol sak turani ti in tiam kamna azia tir vekani tuna chuan papa ka nei lawa wangin lal ber chia hloni tur chuan keima hi ka kalanga yani ati a apa thu soi an hansia chuan lal fanu te chu an lungai ta hle maya lal fanu pa jok chuan kapa keima hi min kaltir mai ro alo ti a lal chuan a fanu hne na chuan ma se ka papa inilawa ka kaltir theilo che ni alo ti a ma se lal fanu te chuan an pa chu an ngen na satak ema wang chuan lal chuan a fanu te ngen na chu apom sakta a ti chuan a fanu pa jok chu a ayo a akal chu arem ti ta ni lal fanu pa jok chu apa ina hne tak lo lal hne na kal tur chuan ain buat saita a veng tu hne na chuan sakor inami sakor chak thaber ka jinna ka shuai tur min ron lak ro ti in thu ape a lal fanu no pang jok chuan au hne na chuan in dona kal tur chuan in dona man chi sakor hi an thabera sin nang chu ni lang chuan kapa sakor rin omber hi ka keng nge yang alo ti a ma se lal fanu pa jok chuan kha sakor tar to tak in dona kapa chaklo pui tu khamo ateulo mai alo ti a ti chuan lal fanu pa jok chu akal chuak ta a ram hnuaya le indo a thlen chuan savom lian tak mai hi an tok ta a sakor nen chuan an hlau ta hle maya a sakor chu in her tirin chak takin an in lama an tlan ho le ta ngala chu chuan lal chu atilung oi lo hle ani lal fanu no pang jok chu apa hne na chuan lo kalin apa hne na chuan kapa khongain keima min kaltir jok mai ro ati a lal chuan a fanu no pang jok hne na chuan iu chunga thil thleng kha isiani lom ni alo ti a lal fanu no pang jok chuan ka hlo cham lawang min ring sham ro kapa ti in alo ngen le a ti chuan lal chuan a fanu no pang jok po chu au anga alo kir le mai arina wang chuan akal chu arem ti sak ve le ta ni ti chuan lal fanu no pang jok chu apa sakor upato tak omna chuan avakala sakor hne na chuan sakor rin om kapa indona azuin ne na voi tam tak ilawlak pui to thina achak lo chuma pu I om pui reng thina ni a hanti a sakor chuan ni e lal fanu ipa anga indona a mi hwai sen hi an tam lo ngota chin alo ti a lal fanu chuan sakor hne na chuan ka jin chuan atura hian ka ruala local ve in ifin namang hian min tran pui theangem a hanti a sakor chuan ipa ti lo hi chu sakor te po hi in dona a mi hwai sin tak an ni ve ni ti hi shia an la om ngai lawa sin ipa ang boka mi fing le hwai sen ini hi ima a har sat nai I to tur le fiana ila ton tura te chuan lom takin ka tran puyang che ati a lal fanu chuan sakor chu lom thu a shilta a atuka chuan lal fanu no pang jok chu sakor nen chuan an chuak ta a ram hnoya leido an thlen chuan a unau nu ang bokin savom lian tak mai hi an tok ve ta a chu savom chuan na sa takin alo rum khum hum maya lal fanu chuan a hlau ve hle maya ma se sakor chuan hlau lo turin alo fui sau sawa hei hi shereng ro lal fanu iral thuam thaber chu iril ru le ithin lung hi ni ati a
lal fanu chuan sakur hne na chuan so sabum aya chaksun itlan theyangem ti in azota sakur chuan theite reng mai ti in alo changa ti chuan lal fanu chuan arwa manna chu sakur hne na chuan asoita a sakur chu sabum lampan chuan chak takin atlana an tlan lai chuan lal fanu chuan le hmol chu achara chu hmol chu sabumin aron be don lai tak chuan aka a alo se tirta a ti chuan chu sabum chu an tlan san theita ani lal fanu in chu tianga sabum chunga atina chan chu alaka anin ven himnan chawati ani a sabum chu atinat ahlau hle zoka apui hle mai sabum inat lutuk lo ka be se ye tin in thiam lo mel takin asoya sakur chuan lal fanu hne na chuan iti tha hle mai lal fanu ti in alo soi ve boka lal fanu chuan hei hi abul ran na chau ani ni chuan he ram hnuai hi thil nung hlom tak tak hlirin akhat vek ti na ni mo atia ti chuan in ven nan me cher asiama akeng telta a chumi zan chuan lal fanu chu sakei bakne kol tak tak te chuan an ron be le ta a lal fanu chuan an ni ho chu me cher mang chuan alo be le ta sakei bakne ho chu hlawa wangin an tlan cheta a ti chuan sakor chunga chuan chuangin an tlan chun zom le ta ni sakor chuan lal fanu hne na chuan sipai dang chu ni se sakei bakne kha pakhat emu pahni emu tal an that nge nge yang atia lal fanu chuan an ram ven himnan an ram chunga lo lu te an lo be let ve mai ani a an dem shan lo ve ma ni ram hum haltum tu te chu tu man shem na an pe thiang ngot bi khlei nem alo ti a sakor chuan nang hi chuan kong tin rengin ipa I lo chhun ani hi ipa ang che in ingil nein iro puyani alo ti a ti chuan khwa chu alo warta a sakor chuan lal fanu hne na chuan tu na chuan dragon lu som pahni nei ram hwam chunga kanom meka alu som pahni te tang chuan mei al ati chuak theya chu chu in be huna nangma lo be nan che alo mang nge hin ka ringani ti in asoita a lal fanu chuan lu som pahni aneyamu akhoi lu ber nge her kwal turpu ashelo topang ati a chu vele dragon chu tui chunga tang chuan ron chuang chuakin aka tang chuan mei al aron ti chuak ta puat maya lal fanu chu ashui ken mang chuan thingzara wayin dragon lu zon vela chuan awai pheya ti chuan dragon chu na sa taka chi ayin alu tam taka tang chuan mei al aphu chuaka amalu chu atikang ta a lal fanu chuan sakur hne na chuan tu na chuan amalu nge ain tikang taboka ke ni chu kal chun zom to ang le ati a ti chuan an jin kong chu an zo chun zom le ta ni chumi zana chuan lui luang bula an kal lai hian luya tang chuan feri pakhat hi aron chuaka chu feri chuan lal fanu hne na chuan lal fanu du tak kong thui tak ron zo in heram hnuai chunga ram sa tele thingte tinami alawin iom ti kalausia a ingil nei na lo manatan he thlai chi hi ka pe ang che pangpar te nen chingla ti chuan thil tha in azui zelang che ati a lal fanu chuan feri chu lom thu ashila ti chuan an jin kong chu an zo chun zom le ta ni sakor chuan lal fanu chu ram hnuaya ria bu ka hian ashwai ta a lal fanu hne na chuan he ria bu khi mi fing tak pakhat le anu doi thiam te ta ani a hei hi hrirengang che doi thiam no chuan me chia ini ti ashia chwa vai chuan achia hlwa asiam dai mayang che chu wang chuan alaka chuan ifim khur hle don nia ti in ashil loka ti chuan lal fanu chu ria buk lama chuan akalta a kongka chu awakika doi thiam no chuan alo hon saka lal fanu chuan awo chu mi pa o ang tak mai hian ati thuma doi thiam no hne na chuan sipai kani a kong ka botlat maya zanin chau chu in hne na hian kaloriak theyangem a han ti a doi thiam no chuan ain chunga chuan alu tirta a reivak lawa chuan doi thiam chuan
chu sipai chu hmeichhia niin a hriat a tlata a fa pahnena chuan sipai angin a insoi takna a hmeichhia ani ngei mai a ti a fa pa chuan chu thil thei ani lawang hetiang ram hnuai hla om lutuk hi hmeichhe ta na hangal tlang chi zia zang ani hlei nem a lo ti a fa pa chuan chu tiang chuan soima sela doi thiam no chuan ala ring thei chuang lawa a fa pahnena chuan ka fin fia tho do na ni a ti ti chuan pangpar le a khoina bur hi arun kenga a fa pahnena chuan heng pangpar te hi meiche mutna bula kanda ani chuan alo voi do na ni a ti ti chuan lal fanu chu amuthil hlanin amutna bula chuan doi thiam no chuan pangpar chu alo wada ta ti chuan doi thiam no chu akal le ngal maya ma selal fanu kha injing jengin alo oma doi thiam no chhuwa vele chuan lal fanu chuan ram hnuaya feji ina pe khlai chi kha ala chuaka ti chuan feji in asoi ang khan pangpar khoina chuan a ching ta doi thiam no le afapa chu lal fanu mutna bula chuan rong kalin pangpar khoi chu anron en fia ta ma se an be sei lo takin pangpar chu alo voi lo reng renga afapa chuan doi thiam no hne na chuan kanu ka shil to chiang khan hei hi hmeichhia ni lovin sipaya ni lum ati doi thiam no chuan ma se heti chungpho hian kala oi thei chuang lawani ka tan ti ranga ka chia hlua ka siam nge yang ala ti fana afapa chuan ani chuan van neina ka hlana che thliar kar pasari te pi ilena hne na ka kalanga yani ati doi thiam no chuan tuna chuan kan shen be na hnuaya a to tho chi inupuya tan nei to mai ta chi ati afapa chuan kum to phlenga min nei arim tilawani chuan du lo ma sela nupuya chuan kanei mayang ati chu vele chuan pangpar khoina khan na satakin arun enga lal fanu chu amunna tang chuan arun tho chuaka asakor nen chuan an tlan chuak ta ani doi thiam no chuan afa pahnena chuan atlan chuak do na nia ti in au chula afa pa chuan anu hne na chuan engthil po thila zui mia chuang che I zui ni vai chuan dili hlen huna ram hnuai feji in alo hrim nge don che ni ti in ashila doi thiam no chuan lal fanu chu a zui ngam talawani lal fanu chu akal zela ti chuan lal ber omna chu awathleng thei ta lal hne na chuan vakalin lal za kapa ferdimal lal pa chuan in jam na thutlung angin hilaya hian kumsom chung ichia hlo ni turin min ron tirani ti in asoita chulal chuan midang te pula chuan hnawa thokve ngal turin thu alo pe ti chuan lal fanu chu lal ber chia hlo ni tura chulai hmuna local khum lal fapa ho te nun dan ang le an hlathu ang te thok chuan akho save chan ta lal fanu chuan lal ber veng tu hne na chuan engtin nge hitiang khopa mi that chia hian in do na kapa ti ang mi hwai sen lutuk a hne thei jok le ti en azota veng tu chuan lal fanu hne na chuan in do na akal ngai reng hle nem asipai chaber ber te le ke ni ang arong bol tu te hi mintir thina ni ti en alo shila chuti lai chuan lal chuan alal thu thlenga thu chung hian ka ilena ka hmangai ilena omna min shil theya piang te chu ka chhuwa zalenang ati ti chuan lal fanu chu lal ber hne na chuan arun kala a hne na chuan ilena chu mi fingin thliar kar pasari pia atan tirani ti in asoita lal ber chuan chu engtin nge isha thei ti in alo zo thuaya lal fanu chuan karon kalkunga hian thil tam tak karon shia ani lal ber ti in alo changa lal chuan ole iti thalu tuke ani chuan bakalla ani chu ron shwai ki rang che ati lal fanu chuan lal hne na chuan ma se ani chu imi hmangai ber ani lom ni ti in alo zota lal chuan kathu pek te izom lawani chuan karongi bol hun chung tur chu kumsom hnia kapot se yang alo ti ti chuan lal fanu chu a sakor fing tak kharon turin akalta sakor chuan
mi fing chu zantin a ina a hole thina chuti huna chuan kan va thleng don nia ti in ruwa manna alo siama ti chuan lal fanu chu lal ber hma a chuan avakal le ta a lal ber hne na chuan lal ber min tirna chuan ka kalange ma se chumi tan chuan lungsom ni ilal ram chunga thil hlu zor chi thaber bera khat kamamo don ani ati a lal chuan lal fanu in a thil phu te chu alo rem ti saka ti chuan lal fanu chu lungsom ni le a sakor nen chuan an chuak ta a thliar kar pasari te pia a thlen chuan ama chu sumdong angin a in chei dang lama thil hlu le moi tak tak longina a phur te chu a keng tel boka kulkong ka ava thlen chuan veng tu chuan tu nge ni ti in alo zota lal fanu chuan sumdong mi ka ni a ka thil nei te zuarin mun sang sang ka fangkwal thina ni ati a veng tu chuan helai hmuna hi chuan I thil zor te le sak tu tur che tu ma anum lawani chu wangin kir le ngal ro alo ti a lal fanu chuan veng tu ma a chuan atlereu a moi tak tak te chu a thlo lui ta a tlereu moi tak tak te a han mo chuan veng tu chuan lal in chunga hian kalla lal fanu ilena I va hmuru kan ho tu hi mi fing tak mai ani a ani chuan lal fanu ilena hi hunrei tak chung aril ru hne sak tumin alo be to thina I thil zor moi tak tak te hi ale sakane chuan lal fanu ril ru po chu a hne pha mai the sin ati a ti chuan lal fanu chu lalina chuan alu ta a lal fanu ilena hne na chuan lal fanu ilena hengte hi itana karun kenan ni hi ati a ma se lal fanu ilena chuan kalbo turin alo ti a lal fanu chuan ilena hne na chuan helai changa chan chuak tur che hian kalau kalani ti in ashilta a ti chuan lal fanu ilena chu ashwaya veng tu te hne na chuan lal fanu ilena hian kalong chunga ka thil zor bungrudang te en turin kaladu ani ti in ashila ti chuan lal fanu ilena chu alunga chuan ashwai theita a long chunga an lu fel vele chuan longmang chuan chak takin an tlan chuak ta dai maya chu thil thlen dan chu mi fing le asipai ten an han sha chuan an thinjim le ani lal fanu te chuan khomwal an thlen vele sakor chunga chuan an chuang le ngala lal fanu chuan a sakor chu dil bularam hnuai feji bulakal tur khan thu apita a ti chuan chulai hmun lampan chuan an kalta a ma se an shian mi alovin doi thiam nu khan alo zui ru reng maya kaman nge don chewani ti in alo in chau satun tu na chu vele tui tang chuan ram hnuai feji kha aron chuaka doi thiam nu te na chuan karam chunga hian kalo lo ma che alo ti a athil ti theina tiang hmang chuan doi thiam nu chu ati bauta ani ti chuan lal fanu te chu an kal le ta zela an kal konga chuan mi fing chu an tok ta a mi fing chuan lal fanu hne na chuan engtin nge hetiang thil hi iti theizo tu na chuan ke hi min ma chhon angai tu ang alo ti a ti chuan lal fanu le chu mi fing chu anin be ta a hun engemaw chen anin be nu chuan lal fanu chuan mi fing chu hne in a chuan na sakora tang chuan a pai thla a chu vele sakai bak nei le savom te chuan mi fing chu an ron hwal ta ngala lal fanu te chuan an kal san ta ani lal in an va thlen chuan lal fanu chuan lal hne na chuan lal ber lal fanu ilenai chu karon shwaye ati a lal chuan ivan thangrei em ve alo ti a ilenai chu a han ena ilena I chanchin kalau sha thin ai da in ataka ilo mel thada izo kani hi kanupui ni turin kadu che ni ati a ilenai chuan ma se ke chuan nei che kadu ve hleinem ti in lal chu alo changa lal chuan ke hi mi fing la ka tanga chan chuak tu che kani hi ati a ilenai chuan nangma ni lovin inung zui tu zo kinani min chan chuak zok ni ti in alo chang le a lal chuan thinjim tak mai hian nang mei chia ivan zaklo em ve nang hian min nei nge turani mei chia chuan mi pasoi angin ati mai turani ati tatun tun maya
asipai te chu man turin thu apita ngala chu vele lal fanu chuan a in cheidang lamna te chu a hli phla a lal hne na chuan adu lo chung chu nei tur che hian itilui theilawang ata na tangin chan chuak mala mipa ini chu ka wang ma in isala chiam theina inei lawani ati a lal chuan lal fanu hne na chuan nangpo hi dan tha zirtir ingai ani hi ati a angun nam chu ala chuaka lal fanu nen chuan anin beita a lal fanu chuan la chu ol sam takin ahne a lal berngun nam chu thu sakin ahne na chuan heng inung zui tu te hi chwa zalin la lal fanu ilinai po hi a ina za takin a ho kir le ngei turani chuan ato bera chuan nang ni rawin kapa hian lal berni a phuda izuk bokani ati a chumi nu chuan lal fanu chu apa nen dam takin anin muleta a apa chu lal ber aloni ta a lal chuan afanu chu achuangin afanu chunga chuan alom hle ani chutatang chuan lal fanu huai sen tak zara chuan meichia te chu mipa te aya hniam bi ka ngai an ni le to ngai lawani